Awle, vawiin hi December ni 11 2025 a ni a, mipui au awi lo ngaithla leh ang u. Pu Editor, i channel hi vul zel turin duhsakna ka hlan a che. He thu hi ka lo au chhuahpui ve leh ange aw. Tun ang laia mnf emaw Congress emaw sorkar leh sela la duh em em tute hi chuan Mizoram hmasawnna tur ni lo, mahni mimal leh chhungkaw tana a dik a dawk pawh thlu lova chhawr tum, sum thianghlim lo pawh pawisa lem lo te zelin mnf leh Congress hi sorkar leh se an duh ang. Mi dik, Mizoram hian hma sawn ve ila tih duhtute chuan zpm sorkar hi an fak zel chu a nih ber hi. Bai, ram vei ve tu. Hnama chian kan sawi uar a, Mizo tawng dik hman lamah kan tla hniam si, entir nan puitling ni ve tawh siin a nu, a pa, a ni, a pu, a pi tih kan ching hle ta mai. Naupang te reuh te tawng thiam tir, an tawng la fiah lo hun lai hman ang kan ching ta, a dik emaw kan ti tawh, ka nu, ka pa, ka pu, ka pi tiin fel fak khan kan naupan lai khan kan ti thin. Kan tawng fiah loh lai erawhin a nu, a pa kan lo ti ve tho. Mahse kan lo lian deuh a, kan zak a nu a pa tih duai duai kha. Tunah chuan zak map lovin naupang tawng thiam tanin an lam ko angin a ni, a nu, a pa tiin puitlin hnuah kan ti diai duai ta mai. Mahse hei hi puitlin hnua hman tur a ni si lo tih hi huai takin ka han sawi a ni e, Vi Sailo. Pu Editor, Zoram mipui au ah hian kan ram ka thlirna kan puahchhuahpui ve leh ringawt mai teh ang, sawi nawn fo hi a ngai si a. Mualpheng pa pakhat chuan a fapa duh lai tak a sun hlauh mai a, a fapa thlanlungah heti hian a ziak a, a fapa hming chunga a kual laiah pawi ber ai pawh a pawi zawk tiin Zoram mipuiten kan sorkar kal tawhte rin tawk lohna leh duhkhawp lohna nasa tak kan neih avangin sorkar thar tha leh tlo rintlak kan mamawh avangin mipuiin political party naupang tak zpm party-a inhlawmkhawm chu beiseina neiin hneh taka thlangin mla 27 lai neiin sorkar beiseiawm tak a ding ta nih kha. Opposition lam ten an lalna kham lova theihtawp chhuah a, ruling party lam te an beih lai leh election neuh neuh kan hmachhawn chhoh mek laia Pu TBC Lalvenchhunga'n Adviser to Chief Minister, Finance and Planning a bansan thawm lo awm khan tunah zawm leh tawh mah se, Zoram mipui rilru sukthlek tibuai leh opposition te phur tharna siamsak hi a pawizia hre tawk lo nge A pawi ti lo tih hi ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Ram aia mahni hmasialna vision a ni mai em tih min ngaihtuah tir hial mai. Ram hmangaih tak tak tan chuan ministry kal tluang pangaia ka bang tih ngawt mai hi a fuh thei lo hrim hrim alawm. Politician thusawi thiam tak pawh ni se Junior a nihna a ti langin amah pawh a intihniam khawp mai. Ama ngaihdan a kal chakpui lutuk deuh. Zoram mipuiin zpm an hmuh dan tur a thlir pha lovin hah ber a intihma lutuk deuh bawk. Chief Minister lo hah rei tawh zia zir peih lo, amah a inngaihtuah mah mah. Mizoram political history-ah TBC-a Chief Minister Adviser atanga a bang ringawt kha nawh reh theih a ni tawh lovang, pawi tak a ni ringawt. Zpm chu a ti chhe pha rih lo anga kum thum chance an la nei a, mipuiin an la zir chho mek bawk a, beiseina sang tak an la nei tih hi chian tlat tur a ni. A dawt leh ah chuan Central sorkarin INC mla pakhat chauh nei leh mnf pawh member 10 chauh nei zpm mla 27 lai nei thei sorkar an rin em em laia Chief Minister Adviser che nawi lutuk hi chu a pawi dan hi nasa tak a ni. Zoram khawvel leh kan chhehvel ami te USA lam leh a hmun dang danga Mizo awmte tan pawh Mizoram sorkar mek an rawn thlir dan tur thlengin a pawi phak a ni. Amaherawh chu Zoram hian hmangaihtu tak tak mi tam tak a neih avangin Pathian hun ruat ang zelin sorkar tha tak a ding chho zel ang tih erawh chu beisei zel ang. Zpm pawh hi fimkhur leh zual rawh se. Mnf leh Congress rorelna kan hre chiang tawh a, zpm ah hian beiseina sang tak a la nung reng e. Bai Ramthlira. Pu Editor, khawngaihin i channel zahawm takah hian thu ka lo thawh ve lawk. Kan hriat angin LADC inthlan result chu kan lo hre ta a, mahse Lai fate hi mak ka tih riauna chu anmahni lemang dertu mnf leh Congress te an duh tlat hi a ni. Hetiang a nih chuan zpm sorkar pawh hian development thilah an hrek theihna zawng zawngah hrekin rap bet hmiah rawh se. An cho chhuah ka pawm hmiah chuan mnf ho hian anti-defection law chu an siam dawn ta em lo thlir teh ang. Thlir vel a. Dampa bial by-election leh LADC inthlan chu result kan hre chiang a, party chungnung fal, vawk lal len thei tumah an awm lo. LADC ah hian ruling lai hneh taka thlan tlin thin an ni. Tun tumah erawh zawng ruling zpm pawh pathumna an ni hram. Bjp leh independent tling an awm vek te hi a tha khawp mai. Engpawh ni se, sawisel ngawt lo ila, a chhunga mipuite'n rorel tura an duh ber zel thlan tlin an ni a, lawmpui mai a tha. Party mal sorkar siam mai theih aiin sorkarin ṭawm an duh zawk a, a tha phian tawh mai thei le. Kei chuan ka lawmpui thei zel a, party mal sorkar siam thei chu sorkar ngelnghet neih nan tha ber turin ka duhsak. Mahse, mimal duhsakna chu tha ber lo thei a ni a, i lawmpui vek phawt teh ang u, RK Sanga. Pu Editor, kan ram tana tha tur ka rilrua awm hi ka sawi thiam lo na a, ka ngawi thei lo. Aw Pu Duhawm, Zoram hi chak taka hmasawnna kawng zawhpui turin fimkhur rawh I tlak a thiang lo. I tlak chuan thih leh thih tia Zoram tan kum 40 chuang i lo beihna kha a thlawn vek ang. Khawvel hi famkim lohna ram a nih hriat a ngai. A awmzia chu dik fai vek duh tan pawh dik vekna hmun vanram kan la luh loh vang a ni. Hei vang hian Lal Isua pawn khawngaihna dan hmangin a ni Pathian policy tipuitlinga min chhandam ni. Bhavan list, Hnamrun list, Vawkte mawng ping sem, Bawngpui sem, Rangva sem, Sangha chi sem, Thlai chi sem, NLUP, MEP tiang vel kha a ngai lo. Heng thil te hi ram mipui hmangaih vanga sem an ni lo tih a dawngtute ngei pawn an hai bik lo. Khang thil an tih avang khan anmahnin an dul an ti kiar a, mipui kan thep thung a nih hi. Hetiang an tih hian inthlan leh ah tlin leh an beisei ram tan ni lovin chhungkaw tih phui sui nan hei hi alawm va lam bawk policy i lo tih dum dum thin kha. Hna lak, loan lak, hna pek velah tling rau rau ah Mizo mipui rawngbâwl tura hnathawh thawmhnaw beltu che i haider a nih chuan mawng sawh dawta tlak thei a ni. Brigadier T Sailo kan lo hmuh tawh kha politician nia pawimawh Hrethiam tak cheu maw? Tin, tawng fimkhur hle la, tiam vak vak ching suh, i tiam chu ti hlawhtling ngei ang che. Aw, nangni opposition te u, LADC inthlanna ah Congress-i leh MNF-i te zpm tih chhiat tumin ka tang dun e in ti a, mipui ten ui leh kel thlun pawlh ang hrima inhalin nih kan hai lo. In turah senga Beidawnna ruam atanga in beidawng pheng hian zpm ah mipui an beidawng ti a, ui chuang u vak vak hi sim hmak a hun. Zpm te u ka hrilh a che u, in tih dik lo leh thil fel lo te siam that nan leh ram tan in that bikna mipui min hmuh a pho chhuak turin kum thum in la nei a, kum thum chhungin thil ropui tak tihna hun a awm tih hriain theih tawp han chhuah teh u le. Chuti lo chu ke van vawr suavin in tluang a, in tho leh tawh kher lovang. Kan ṭan cheu a ni lo, ram tan kan beisei cheu a ni zawk. Nangni Congress leh mnf te u, in sual sawichhen lo kha sim hming pu tlakin rah ula, Pathianin a khawngaih cheu chuan tun aia tam hi opposition mla in la nei ve ṭhin ang, tawk rih mai se. Ram veia chhing a veng. Kan Minister chak tak Pu Chhanzova Department enkawl DCA so pakhatah hian mahni thawhna hmuna awm tha lo an awm tlat mai a, a kalphung thar lo tlat. Hei hi warning ah lo ngai se, an kal tha lo zel a nih chuan hetiang mi hi chu kan hek duh mai ang, an hming leh office hi chu sawi rih lovang aw. Sorkar strict taka a kal lai hian inkhuaah hetianga inthlahdah hi in nei ve em? Ram ṭahpuia. A hmasain Pu Editor chibai le, i channel hi ka lo thlirin ka lo ngaithla thin a, a hlawkthlak thin khawp mai. Tun tum chu ngaithlatu ni ringawt lovin mipuiten kan hriat atana pawimawh ka tih ka rawn sawi ve teh ang. Mizoram Universal Health Care Scheme leh keimah Mizoram Health Care Scheme thar MUHCS hi la hrechiang lo kan la awm nual avang leh Phaia zuk hmangtu ngei ka nih avang hian hrechiang duh a min zawttu an tam viau mai a, hrechiang duh leh a mamawh te tan ka rawn thai lang ve ange, tawi kim siin a pawimawh lai sawi tum ta ila. Lungnatna nei ka nih avang hian phai rifar ngaisa ka ni a, amaherawh chu sum harsatna leh eng eng emaw avangin 2018 atang tawh khan rifar dil lovin Mizoramah ka inenkawl a ngai a, Mizoram sorkar tharin Health Care Scheme thar cashless an duang chhuak tih ka hriatin ka ngaihven hle a, a booklet te dilin ka zir chiang a, tha ka ti hle mai a. Cashless hmang hian sum seng tam lovin ka inenkawl thei dawn tih ka hriatin Civil Beneficiaries ah ka inziak lut ve ta a ni. Kolkata Birla Hospital-ah ka refer dilna chu pawm niin refer ka ni a, refer dil dan hi dil pangngai ang a ni. Tichuan, MUHCS refer form-a ka hming chuanna chu kengin kan chhuk thla ve ta a ni. He form hi appointment te kan lak hnuin doctor kan hmu a, reception counter-ah kan kalpui leh hnuin awlsam tein admit ka ni a, private ward zan khata room cheng sangli zinga manah min zai hma leh hnu Kar khat chhung ka awm a, hetianga room nuam leh changtlung khum te lah chu Japan siam electronic automatic control vek nursing care tha bawk si a, bill chawi tur lam enghelh nei miah lova thlamuang taka mut chu mut a tui duh khawp mai. Kan sorkar hian engtin nge thawhpuia an zuk siam thei zawk aw ka ti hial. Billing leh discharge ah lut nghal mai ang. Ka chhuah a lo hun a, counter ah discharge lehkha min kalpuitu ten an va la a. Ka aiawh lal hma ah ding, ka hming a kut ah chuang e tih ang mai khan MUHCS refer lehkha ah ka hming chuang kal avang khan sum cheng khat mah sen ngai lo leh sawi buai leh chuan tur awm miah lovin ka chuanna tur motor thlengin wheel chair in dim taka min nawr chhuakin kan chhuak fel chu a ni der mai. Cashless nge nge a va thawven thlak em? Keini mi harsa te tan hian he Health Care Scheme hlut zia hi ka chiang khawp mai a, ka lunga thisen zam pahnih hi za za in a lo in block titih tawh a, pakhat hi 80% lai a lo in block hman tawh bawk a, mahni sum neih hun nghak ta ila a chhe ber ka thleng ang nge thleng lovang tih hi ka ngaihtuahna luah fo tu a la ni. Hetianga scheme tha kan sorkarin a duang chhuak hi a tangkai thei ang berin chhawri tum theuh ang u. Health Minister leh Chief Minister te in thawhrimna Lalpan malsawm zel rawh se. Note, Discharge tawh hnu hian in check up leh hma thla hnih vel ei damdawi mahni pawisa lei ngai, hei hi tam ni lo mahse Discharge hma hian bill ah telh ni thei se a la lawmawm leh zual ngei ang. Tin, damlo ten house ah room leh lukhum te kan chang lo nasa khawp mai a. Mnf sorkarin Ballygunge Mizoram house an lo hralh tak kha neih let leh dan a la awm thei mial em le? A nih loh pawhin a dang neih leh dan a la awm thei em? Damlo refer hi MUHCS avang hian kan pun belh zel a rinawm si a. MUHCS chhawr a lawmawm hle mai true. Zoram mipui au aw channel neitupa leh thlirtu zawng zawng duhsakna chibai vek ule. Aw le, kan lo nghahhlelh em em. LADC inthlan result kan hre ta. Mnf seat riat, Congress seat sarih, zpm seat ruk, Bjp seat hnih leh Independent seat hnih niin eng party mahin sorkarna an siam thei lova, coalition tangho sorkar a din a ngai ta. Inthlan hma khan mnf leh Congress, INC khan thawhhona an siam a, chuti a nih chuan sorkar siam dun turin an inkawp ngei tur a ngai ila. Engati nge mnf leh Congress hi inhaw em em a kan ngaih ni si? An inhaw tak tak lo nge? An thawhho leh thei si kan ti ni mai thei. Politics ah chuan hmelma hlun leh thian hlun a awm lo an tih thin kha a dikna kan hmu a nih hi. An thawhho theihna chhan chu an inngeih tak em avanga thawkho an ni bik lo vang. Zpm beihna hmanrua ni ve tlat. Lehlam zawngin han sawi leh ila, zpm chu Dampa bial inthlan that nen state sorkar lai ni chunga engati nge an chak zawh lo kan tih chuan chhan hrang hrang a awm ngei ang. Pakhatnaah chuan party thar an niin ruhrel an la nei fumfe loh vang pawh kan ti thei ang. Pahnihnaah chuan party ruhrel lian pahnih Congress leh mnf ten an beihrawn vang pawh ni thei. Pathumnaah chuan a mi cheng ten kalphung thar an la hmelhriat tha tawk lo. A palinaah chuan candidate tur set an la thiam tawk lo. Candidate puan hma ber hi chakna ni lo tih an la hre tawk lo. Pu Ruatkima sawi dan takin in set hlum a awl. A panganaah chuan zpm khawsa zia an ngaina lo pawh ni thei bawk. A tawpnaah chuan zpm leh sorkar kan fui teh ang. Kan hriat angin in sorkar chhungin Sinlung Hills Development Council te Dampa bial by-election leh Lai Autonomous District Council a awm tawh a, in la chak lo vek. Mahse zam reng reng suh u. Mi tam takin a tirah ki an la sang lutuk a, an zo leh si lo an ti che u. Tawngkam dangah chuan Tuma san chuan tlakna sang an ti ve tho tih kha theihnghilh suh u. In hma tih tur in hmachhawp kha ti mawlh mawlh ula, pawn lam atanga lo au eltu cheu kha insiam that nan leh tan lak thar nan hmang ula, thawk mawlh mawlh mai rawh u. Kan Bible in engtin nge sawi kha? Chuti chuan in thil tih that te an hmu anga, in pa vana mi an chawi mawi thei ang a tih kha. Chutiang bawkin theitawpin thawk ula, in thil tih that te chu an la hmu ang a, chutih hunah chuan nangni leh van Pathian an la rawn chawimawina hun a lo thleng mai ang. Tih tak emah chuan sorkarna hun chanve pawh in la thleng em hleinem. Hun tha tam zawk in la nei a ni tih kha hria ula, hnual reng reng suh u khai. Chutih laiin LADC inthlana tling ta te ka lawmpui em em a, tling zo ta lo te pawh ka tawrhpui a che u. El thlir vel a. Chibai ka buk a che u. Tun tum Dampa bial by-election result leh LADC inthlan result lo chhuak chu social media zpm leh a sorkar tialna tawngkam a tamin an la alh alh hlawm hle mai. Post tu leh comment tu ka han en a, mipa deuh hlir zun hlawm a mawle. Hman deuh khan mi pakhatin, Tunlai chu hmeichhia aiin mipa an phun chiar tawh zawk a tih kha a lo dik dawn a nih hi. Han ti ve khang lang ila, kan naupan laiin kan thianpa pakhat chuan kan nula rim ve fo thin nau mipa chu a ngei zawng mi a ni teh chawk a ni ang chu. A hmel hi a huatin ka hua a tih tlat pek chu. Chutin ngeiawm takin a awm ngai pawh ni chuang lo, a haw riau a ni ber mai. Chutiang chiah chuan Pu Dawma leh zpm party hrim hrim hi Congress leh mnf hian an ngei zawk a ni teh chawk a ni ang chu, eng emaw hlekah hian an chuk luai luai hi ni ber mai. Kawng leh lamah chuan Pu Dawma leh zpm ai mah hian a seltute hi an hah zawkin ka ring a ni. Kan ngei zawngte ai hian keini a ngeitute hi kan buai fo thin ang hian Chutiang chiah chuan mifingte chu an ngawi mai a, mi mawlte erawh chuan an huat zia leh ngei zia an ti langin an puang chhuak thin a ni. Chuvangin social media hi mi mawlte, keimah telin au chhuahna hmun a ni ta ber mai. Bai Thangsira pa. Eh khai, Thangsira pa zawng mi mawl huangah telh lo hram ang aw. Awle, a ngaihnawm thin hle mai. Awle, khati zawng kha zanin tlai tana mipui au aw kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a. Kan sawi fo thin a, he channel Zoram mipui au aw hi zpm channel a ni lova, thuthawh rawn lut ang ang te kan rawn puang chhuak thin a ni mai a. Comment section lama zpm channel a ni rawn titute khanin in party tan zawng te kha rawn fak ve ula kan lo puang chhuak ve mai dawn a ni. Awle, engpawh ni se thu rawn thawh uar sauh sauh zel turin thlirtu leh ngaithlatu te kan insawm thar leh a ni e. Hun hman nuam leh vek ule. Hei vawinia kan hria a, tuna kan CM, Chief Minister, Pu Lalduhawma hian remna thuthlung a bung leh a chang tinah hian ka tel a ni, a ti a. Ten remna thuthlung hi London-ah a Pu Denga nen min sawm angin Kan draft dun a ni a, a ti a. Zirlai zatel zingah kumina ngei pawh vawi tih a sawi a ni. Remna thuthlung bung leh chang tinah hian ka tel a ni ti thei chu Pu Swaraj Kaushala chiah hi a ni tih ka sawi duh a ni. Doctor Rinzualin London-ah ka pa nen kan awm dun a, a lo kal hian kar khat a cham a, e election atan Congress tana thu sawi turin e tek record siam turin a lo kal a, an siam a, he mi remna thuthlung hi an drap dun lo reng reng a ti tawh. London-ah kan rak dun a tih hi a fanu ngeiin Pu Denga fanuin an rak dun lo a ti tawh a ni. Remna thuthlung hi Pu Lalduhawman a sawi ang hian London-ah Pu Denga nen an rak dun a ni lo tih kha kan sawi a, kan chhinchhiah tlat ka duh.